Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak tur chu keimah lovin engmah in ti thei si lo tih a ni dawn a ni. Zoram ringtute kan buaina bulpui ni fo thin chu Lal Isua nen lo hian thil hi kan ti thei lutuk thin hi a ni. Pawl chi hrang hrang kan din a, kohhran hrang hrang kan ding bawk a. Sorkar angin department hrang hrang a awm a, NGO lian tak tak kan nei bawk a. Heng ho hian an tum leh ruahmanna chu tu tan pawha thil tha tih thu lam vek a ni a, mahse enge kan dinhmun chu kan hria a ni lawm ni? Project lian leh planning ropui tak tak, tha tak tak kan siam a. A nihna takah chuan heng te hi hlawhtling vek ta se chuan Pathian hi kan ngai lo viau te pawn a rinawm rum rum a ni. Kan thil tum hi chu a tha thin thlawt alawm. Mahse Pathian thu hian min lo dai khalh zel mai si a. Heng pawl zawng zawng hian thil tha tih duh si hian Hriat loh lian tak kan nei niin kan hre ve thin em? Chu chu keimah lovin engmah in ti thei si lo tih hi a ni. Thil tha tih duh chuan a ti theitu hi a mamawh ber chu a ni si a. Mahse chumi lam chu kan hawi duh der si lo. A va mang an thlak thin tak em? Thil tha tih tur kan hriat tam pauh leh kan hlawhchhamna a tam ni te pawn a lang. Tha leh dik nia kan hriat lamah chuan nat takin kan han kal a, a tawpah buaina ah bawk kan lut leh fo thin. Ruihhlo ngai vuak sim tum ngawt te pawh hi a sawt loh zia kum tam kan experience atang hian a lang chiang viau awm e. Tha viau angin kan ngai a, mahse a tuartu tan a na thlawn fo mai zawng a nih si hi maw. Chutiangin ei rukna pawh kan do va, a pung tual tual chu a ni si a, sawi tur a tam thei viau mai. Mimal tak pawn han dawn chiang ve teh. Tha nia kan hriat hi kan van ti chhin zing tawh tak em? Dik nia kan hriat hi kan va pawm tam tawh tak. Kan va bei nasa ve tawh tak em tiraw? Ngatinge hah taka thawk sia kan hlawhchham fo si. Kawl a ni chhuak chhiarin thi leh thau pawlhin kan bei thin a ni lawm ni? Mahse ngatinge kan beisei ang kan hmuh lo va, kan hahna phu tawk pawh kan hlawh chhuah loh fo mai si le. Eng dang vang a ni lo, keimah lovin engmah in ti thei si lo titu hi kan nei thin lo va tin ni. A pawimawh ber hi kan hmaih leh keuh thin. Sawmtute hnar ngai lo tu, keimah lovin engmah in ti thei si lo titu Lal Isua hi sawm ve phawt mai ta che. Amah nen chuan engkim tih theih a ni a, tah chuan kan mamawh zawng zawng kan tana a tha ber tur tih theihna leh tih thiamna chu a awm asin. Mihring finna leh theihnaah inrinna nghat lovin Pathian thil tih theihnaah chuan lo innghat zawk rawh u. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.